thir tu te chubele ve kule hole tu truma chuan kum sang hi som pasan ti chua hunting ema ti chu kan thlir ho vele thung don ani ema chu South Africa zirtir tu na thokin na oma holiday in tran trap toy wangin vena po hian a phur hle nge ma se holiday a chuan ama chawa apa to thei dona wangin aril ru chu anuam lo le tasia achan po abiel pa nen chuan a in hau wangin abiel pa chuan a kalpui thei don lo atin ne a chu dona chuan a thopui nu pakhat chuan thom no tam tak mai hi emai tan chuan a lo da chung thil chu akazinin apa hena ada turani thu shilin lokeng turin angen ti asoya chumin hurei lo te a chuan emai chu apa te in lampan chuan karin nai khal chuk ta ni apa chu phone over bein a lampan chu ra kalmek ti chu ha shrila ama zana abiel pani na ain hau chung chang te po chu apa hena chuan hril vekin ama chau chuan ron kaldon ti apa hena chuan a soizuya apa chuan thinrim areng tak chuan abiel pa chu engtia ti nge du azota mase ema chuan engtin ma ti lo turin apa chu halo ti thung apa chu special forces a lieutenant ni thrin ania an ho tu tena ti turan pek reng reng chu an hlen vek thrin ani ema chuan apa hena chuan ama ena jin ko a chuan ron in rol velo turin nangena chuti lai mek chuan misual rual then khat chuan dan phallo bungro te chu tol ru kan lo tum ve mek boka an ho tu pa ber chu bossman ti ania chung bungro te chu South Africa ramria chuan da an tumani an zia chuan bossman a lai chin pakhat pit an ti chu haoma ani chu azam mel hle mai achan po chu tiang thil chu hawai khati na hanisia bossman po chuan anau chu azamani ti a hriat chuan zam lo turin atia thileng kim chu akal tlung ve kang ti na hnema mase azam chu hare chung lo chuti lai chuan ema chuan message dongin abil pa chuan a mai thu lo hrila ema po chuan abil pa chu a mai ve hle he akar chu ti dingin abil pa chu message thon na tuma ema le abil pa ain hau chan chu engdang ni lovin ema bil pa chuan mi pakhat a soi salai hi ema hi chuan a hmuwa ema chu midang te chunga nun ron na lan tir du lo mi ania mase abil pa chuan ama in ve nara ti ani thu ema chu hrila le lama chuan pitakar chu police pakhat hian lo ti ding tlat mai ani la chu hazame me mai sia azam zia chu police po chuan a hailo a driving license te chu police chuan en chin na handila chuti lai chuan pit chu hazam tak zetani hazame mawang chuan police chuan akar chu en dik adu ti ashrila chuti lai chuan an thian te kar danga chuan te chuan an ni chu haron ti buaita police in rin man ma chuan an ni chuan an pistol chu han phoya police chu pistol chuan an tin tarap mai le police chuan anun na chu ter hong ani ti a hriat awangin asilai chu da thlaka rilruka misul kuta chuan a impeta zokani police chuan a thil hriat le a thil hmu te chu tun hena ma a hril lawang tin chu turin angena mase bossman chuan anau te ho chu phroi turin a tita zok chuti lai tak chuan chulai rama chuan ema chu aron tlan lut ve meka an bulloka thlen chuan akar chu a chetatlat mai ara dietora tuyom te chu a zo wangin a motor chu a khului lui maya ema chuan tuyom na chu ha zong tranta apa chu bia ka hantuma ma se signal la chu nei box silo bossman chuan anau te ho chu police chu that turin atia ani chu nan hre hle anau pi chu police that tur chu na han tile ta chutia kalhum tuma police an lo tin vel mek lai chuan ema chuan chung ho chu haron mutani an silai kari kha hriin ramwang mi tu tenamo silai kap ni nangaya chulam hoi chuan ron kal khang la nga achan po ramwang mi te chuan tuian nei aringa a motor radiator thun turin tui chu hadu miau si midang te chuan police ka chu han rem ti lo viau na in bossman chuan anau te ho chu police kap tur chuan atilui miau boxia anau pit chu silai kap tur chuan an tia atopa chuan pit chuan police chu hakap lum tare chutia local hum lai tak chuan ema chu haron thleng sia until tiang kim mai chu aron muwa amak tirutuk chuan a botel kan chu a thlau zuya a thlau ke ria chuan misual te chuan ema lam chu aron hoi ta trap mai le ti chuan ema chu tlan chin misual te chuan aron zui hala reilo te a chuan an man thei mai ema chu bossman nena chuan anau te chuan an hruai phei hala ema chu an tha ma in pawsual phot chu han ril ruk ta ni ma se chu ti ema an lo boi pui velai chuan police chu aron tho chu le tatlat maya alula thi ozong lo mai hi lo ni
ti chuan a rukin a kar lampan chuan a tol hriu a kar chunga chuan lutin misul te chu atlan chiat santa ti chuan misul te chuan police kar tlan thom chu hriain police chu an zuya silai chuan ka popa ma se chu police chu an ka fu theilo ani chuti anauten an ka fu theilo wang chuan bossman chuan a silai thazek mai chu la chukin police la takatlan to chu a han tin wanga a ka plum ta chutia police alo boy pui chung chuan ema chuan a kut kol chu phel alo tuma lo tlan chiat alo tum ve meka rei taka be nuwa chuan atlan chu thei ta hlau mai le man mo theyang berina kar lama chuan tlanin a kar chunga bungruate chu hawala a chunga bungruate chu kem nana an man thin hiania akazinin apan hena athon tur khani police boy puya vakal ho bossman le naute ho chu haron le lea ema chu atlan chu kani tian hriat chuan an thin rim thom hle mai achan po police an ka phum lai kha hani chuan a mumio mai sia midang hena a soi pun an hlawan ti chuan arang theyang berin ema chu zui zain rela chuti lai chuan lung huna hian ema chu alo biru athil mule thil hriat te chuan ani chu a sok hle maya ti chuan binocular chemte le powder inti faina powder te chu ala chuaka chuti lai chuan ema pa chu halo ma ang to hle achan po afanu chu habetlang theilowa aron thlen hun turo manga po chuna ron thleng lawa tin ni ema chu ha kol tluka ma se ema chu na kol chu chang thei tlat lo bossman an autte chuan ema id card chu a kar chunga chuan an hmuwa tunge ani chu an hra chiang thei ta ti chuan walkie talkie mang chuan midang te chu ema chanchin te chu a hril taweka pit chu a mine forest gata alo tran to wain nu chui chu a thiam hle mai ti chuan ema nu chu an chui ta zela awm na chu han zong mu thei ta ni chudi lain midang te chuan ema niak te chu han lo ti re ve thunga achan po an nu chu aron chui zela thau wanga ni chuti lai chuan bossman le naute chuan ema om na chu aron thleng ta ma se chulai chuan alo om to lo hlau mai ema chuan a binocular mang chuan an chevel chu halo thlir reng to a ken nia ka tangin an huan chuani di a hriat taka wang chuan ema chu an hung zong chuan a kala chuti an hung zong a kal chuan an ni ho chu bum thei be chutia a bek zong lira kal taka chuan pit po chuan an hu chu a chui fu thei talova ti chuan ema chu chui turin intent dar zain rel ta ne lelama chuan driver pakhat ema pa thian pa hi ron thlengin ema kar chu haron hmuwa chulaya ema kar loading ringot mai mu chuan angai thalova ema pa chu haron phone ta ema chu voitam tak awma sila channa hadong silowa thilthen dan zong chu ema pa hena chuan aron sil ta vek mai nakina chuan ema chuan tuiom na hi hawa muta a ma se chung tuite chu a thiang him lo ani ti a hretlat thi ti chuan chung tui chu ti thiang him matuma chu ti lai tak chuan bossman an autte chuan a chevel chu haron mutatlat mai ni chu ama mutu te chu ejele bola te hania lataka tang chuan a chetan chu halo thli reng mai eje chuan midang te chu hril adua chu ti lain boila ve thung chuan tu ma hril lowa an mani chuan ema chu wamana wapong sul phot chu adua ti chuan boila chuan eje chu chulai hmuna chuan lo om turatin ama chuan ema chu wapan zai rel ta ni ema chu mi pa ngai ve mai tura angaya chuti lai chuan ema kar bula chuan ema pa chu haron thleng toa kar le awm na borvel ta chu a han chek chianga tu te mo chuan an hnu chu thupan tumani ti po a hret hiama a fanu chu mi pali panga velin zui ani ti chu a hret hiam mai pa chuan chu thu a hriat chuan police ne na hril a tha hriat thu a hria ma se ema pa chuan tu ma hrilangai lo ti mi mai a chan po a fanu chu a ring tok ema ano pantet lai atangin apa hian ani chu in sual dan te misual ma chon dan tu te chu halo zirtir diem to a ma se ema chuan silai ka lampang chu a thiam lu tuk lo thung chudi lai chuan boila chuan ema chu silai chuan ron tina ema chuan ama chu chuat turin alo ngel ve bok ema chuan tharun thona chu angai na lo ti a soi lai chuan boila chuan ema chu meche chak lo tak angai in a zuam sual chiang hle wapan nain pong sula tum ve ngota ema chuan a chemte chuan alo bit thoi mai ne chemte bil zoka vi tum pa chu chemte hriam zok chuan alo bit let ta chuti lai chuan eje chuan ani chu alo nga rei to hlea boila chu ron biaka tuma ma se boila chuan a chang thei silo walkie talkie manga hanin biana chu ema chuan alo hreve veka ti chuan boila walkie talkie chu a keng ta daya man mo theyang berin atlan che zuita atlan thi chu eje chuan ron hureng mai man mo tak chuan eje chuan ron uma ma se tui om na bula
boila lo thirang mai chu haron huta a arang theyang berina trian te chu akowa chulai huna chun ron kal turin ati zui boila waki to kim hang chuan ema chuan an ni ho chu vabia ama chu arang theyang beraron man turin a chou zui ta ne dakar ni chunga an man thei lo ni chuan police te kola avau zuya chutiam me chia ve mai na chaw wang chuan bossman le nau te ho chun thin rim hle boila omna chu han ron thlenga an ni ho chuan tui hal to ema wang chuan tui thiang lim lo chu han in ta mi maya ma se bossman ro chuna in ve tu lo tuyan in zon huwa chuan arang theyang berin ema chu han zui le ta khala eje chu hakal masa trangin lung hun hi haron thlenga ema chu azon lai tak chuan achung kham sanga tang chuan ema chuan lung lian zet hin ron denga eje chu chulai huna chuna boral ta ne chuti eje a tha nuwa chuan ema chuan misul te chu haron thli reng maya mase bossman chuan ani chu lo hum sain asilai chuan ron kapa wani thla takin ema chu aka fulo hlau mai pit chu atui thiang him lo ina wang chuan alo chau ti tran toa ema chu in ruaka lu lai hi hawa muta chuti lai tak chuan bossman chuan la zeta tang chuan ema chu hasilai chuan ron kap lea mase ka fulo hlau mai ti chuan bossman chuan anaute pathum chu in chu wa hual tur chuan thuwa pe zuya chuti lai chuan ani chuan lata ka tangin rifle net chuan lo chang ri don ani ema chu in chunga chuan lu ta chuti lain ema pa chu ain lama chuan achan po ema chuan ama le ma ain ven hin thei mai a be se a afanu chu misual pathumin an hual mek ti chu a resilo chuti lai chuan ema chuan misual pakhat chu halo mana bossman chuan pit chu a woki to kim hang chuan ron bein arang theyang bera ema chu man turin aron tia a om na chu sil boka pit chu in chunga ron lu vele chuan ema chu nalo man ta chat maya ema chu a beile ve thei ta silo pit chuan ema chu chuatir turin angena a chuan ama chu a be zui to lo wang ti soibok ema chuan a chuatir vele chu pa chu a out ta vaka chu vele ema chuan chente chuan nuwa chuan ron vom ta thoi maya pit chu chulai hmuna chuan a boral ta ni chumin nuwa chuan ema chu pistol nen chuan in ro danga chuan a le ta chulai hmuna chuan bossman anau pakhat chu halo oma chu pa chuan ema chu aron lu ta ni ti po alo shereng mai chuti aron lu wang chuan awoki toki sound chu hati zoya bossman chuan lata ka tang chuan silai chuan lo la bossman chuan anau te ho chu han ko thin ma sila tu ma ran chang thei silowa amang ang to chu in ruak lam pan chu ron kal ta ni chuti lain misual pakhat le ema chu han lo lain be triang maya soitongin ema chu anau pan lai tang toa in sual zirania ate ni ngat tani wang chuan chu mi pa po chu na nei hau lo mai chuti lai chuan bossman chuan ani chu silai chuan ron tin ta an pan hi chau chuan ma chon ta ni pona ron chu chuan ema chu bossman chuan silai chuan lo tin renga chuta bossman chuan ema chu silai manga malle malahin be puya chota ema chu a lau thong deu a chan po silai ka chu ha thiam lu tuk lo ani ma se din hun chu chuti ani mi ho wang chuan lo the lo ina chu na chu ha po mangai ta vane thla takin bossman chu chulai hmuna chuan a ka plum thei ta ni chuti rolin bossman po chuan adara chuan a ka fu ve thowa ti chuan ema chu chau tak chung chuan apa in lampan chuan ron kal shama apa chuan lo ko vong in 2 minute tang chuan silai ka azir tir tanang ti a hrin ngal boka nithum hnuwa chuan ema chu dam doina chuan har tha takin alo om le towa abial pa chu vabiain abial pan hena chuan ngai damte havadila ani chuan tharum thona chu adu lo hle thrina ama po chuan tharuma thoa mitam tak chu ati hlumani si achan po atul dana zerin mishing hian tharum tho kan atul hun om thrina thilom zia chu ema po chuan aman thiam ve ta ni ti chuan movie chu lo top ta tu te hatok thlen lo thlir zo wain kalo ma lo damule lo hriselula film dang nen hule thui kan tum don nia